Best collection mizo channel clear to te chibai le vek ole India hian ralthuam tlang zar lo omzet mai anaya chu K.A.L.I anti chu ni India ron tum missile ron kal ka thlak na tura ruam manani a K.A.L.I ti ani K.A.L.I ti hi kilo ampere liner injector ti na ni a he ralthuam hi missile le indo thlona kap chetura siamani He ralthuam hi Defense Research Development Organization DRDO le Baba Atomic Research Center BARC te tangdo ni an siamani a atir chuan he thil hi industry lama man tur ruam man ni in anuwa ralthuam lama tan an koi her le ta ni K.A.L.I ni phung le ani na tak chu hanbel chiang chin te ang K.A.L.I project kalpui tur hian kumsang khat zakwa somriat panga khan Baba Atomic Research Center BARC Director Dr. R. Chidambaram hawin kalpui tana ni a sang khat zakwa somriat pakwa tang khan project bultan ni in soito angin atira chuan thil siam na hmuna manatan an ruam man khani K.A.L.I project chu kal chho pui ani ta a Project ruam man tu te chuan ralthuam lama manatan a thadon reuin an hreta a ralthuam atan an duang chhota ni ti chuan K.A.L.I chu chhong hrang a siam ani chhota a K.A.L.I 80 K.A.L.I 200 K.A.L.I 1000 K.A.L.I 5000 le K.A.L.I 10000 te an ni ani na taka chuan he ralthuam hi chaina hma chhon tura duan ani a satellite manga thun un thai ani a drone te le thlona missile ron kalte satellite te thlengin kap che thei tura ruam man ani K.A.L.I hi hriat ol samdan bera chuan laser ralthuam ti in han soi taila adik mai ome ma se laser nen hian danglam na an neya laser ralthuam chuan awaka a target kha a chhun tlang emo awati che thrina ma se K.A.L.I hi chuan laser angin target kha awa chhun tlangin physically in awati che kher lawa a target missile emo thlona pawni se an electronic system kha awati che thrina ni electron energy chu emission radiation a inletin power sang tak high power microwave gun anti hmang chuan hmel matan mangchhia a thlen thrina ni laser hi x-ray zungzam ang deuh ni in akal chak dan chu chak tak ani thalak na camera a thla kan laka mu theilo eng zungkal ang deuh maya chakin he K.A.L.I eng zung hi a in kap chuak ni a soyani kumsang hi pali khan K.A.L.I 5000 chu siam zo ani a ma se ralthuam manatan le mel matana chiat na thlen tura tan man ala ni lawa la develop chho me ka ni khoi tanga ka chhuat tur nge K.A.L.I hi tun din hmuna chuan thlona a vuah tura ruam man phot ni in IL-76 a vuah ani chawa missile ron kal ka thlak nan le thlona ka thlak nan man thei tura ngai ani a DRDO scientist te chuan hetiang K.A.L.I hian laser angin engzung hmu thei a pe chuak ve lem lawa hriat ol samdan chuan x-ray zungzam ang radiation sang tak pe chuakin he radiation a pek chhuah chaklam hi electric thachak zonga wat luk le ding on khat vel ni in an soyani missile le hmel malam thlona te kap al pup lo ma se a khawl a electronic system awakap che thung do ni in scientist te chuan an soyani